ale class 9 July te kan le kabu han keu le ila science chapter 3 page 60 akhan anuelam kha kan en chuan pressure in fluids ti kha kan mu a kha he helai kan tala nang hian kan zir ho tur ani ti chuan pressure in fluids ti kan zir do na wangin pressure ti lai kha lo soima sata ila pressure hi video clip danga ai chiang so ka in zir do na wangin tuna chona holam theung berin kan soyanga entinan tha engemaw kan pe a entinan lai green board te lo beng ta ila tia tha kan pek hian helaya kan thatam lam kha time pressure formula chuan force by area ti ania tha kan va pek tam lam kha entinan 100 newton lo dita sela tha kan pek tam lam hi atam lam soina ne newton an mang thina ti chuan anoi a hian area angai ta a helai ka kut tina ava fu na area te kha hemi area kha kan lak angai ta a chumi area chu entinan ani wangin ten tam deuh lek ka jek do na 2 meter square te lo ni ta sela alo chuak chu 50 newton per meter square ani anga helai 50 pressure kan ti chu ni ta ni hei hi kan sei ta kan khan chiang zokin clip dangai la mu do na wangin ti khan du tok mai la ke ni chuan tu na tui bi ka hi chuan tui nek na tui pressure kha tui nek na ti in kan soi ol samai do na ni ti chuan heta kan muang hian fluids ti hi kan mule ta a fluids ti hi soi fiele don phut ta ila fluids kan ti hian thil tui ril chi sang hei tui pa ngai te tel te convert tui petrol te tin chungba ka thil tui ril kan set si jong khani maya chung te le boruak gas kan ti te akopa soinan hian fluids ti ka an mang thina ti chuan micheng kha chuan thil luang thei tiang te po hian an soi mai thina mar chu kan ril ro om tur chu thil tui le gas ho kha kan ril ro fluids kan ti khan ngai tu ana lo nei telila thaume ole ti khan pressure kan sia fluids kan sele a ti chuan pressure in fluids heng kan sir tur hi miso no pang te chuan kan siat sa vek ania heng tuna kan thil chop te poi in siat sa vek thil ho deuh kha kan zir do ra chumi phena chuan tu lo mu chuange ti te ho te zir bel tur kha kan neya kan siat sa vek kan zir don anga ngai tur ani le nei ta hian balloon kan neya balloon kan ham chinanga hetia balloon kan ham hian boruak kathok chu akhan balloon anek puara chumi sia chu air hian pressure nei ti dakha alo ni mai ta a ti chuan hei hi in ria cha angin ka tha phei chuan tenaro in pang chu ka athok dei don le ngala maro chu ti hian bok phut ta ila chu tiang chi chuan ta hian ei hi atopa thun kha boi thla de wangin tui kan lo thun sa a baluna tui thun ania henga poyan tui kan thun chia khan balun hi aron nek puarta a ti chuan aum sia chu khemi kanan ti lan na san chu tui hian pressure anei a na bang anek puar thei ti kha ti chuan kan sele ta a ti chuan hemi pani hote atang ba ka hian laboratory vela water pressure and proof na anti thindan le a ta hian ai pipe kan ya pipe pa hian thil tui sen kalo thun sa hela ya te hian ti chuan he te hi a pipe mo lam hi le lama tu yan ka chi adon ani ti chuan hemi ka chi alai hian helai tui ale lama tui sen lo oma hi lo enta ila tu ya tie kan han chi hian a tui chim chin le lam hi ti hian hei alo sang ri thin tin mu anga hei tia kan sia thu khan kha dang lam ve zela helai tui pressure kha helai tui sena te khan alo lang thina ni hei kan sia thu phei chuan helai pressure hi alo na tial thina tu ya hian tui thuk taka phei chuan machine tak sapa ngai ang topa lu te hi arem lova achan chu a pressure na to lu tuka kang te ka tuin pressure anei ti siat na alo ni ta a hetia tuin pressure anei kan ti rol hian kan siat tel chu
tui ringot ni lovin boruak te po khan pressure an neya flutes have pressure ti lai kha kan zir chhuat tum chu alo ni ta ni ti chuan ta hian balloon ham sa kha kan neya ta hian heti balloon kan ham hian ti hian han meta ila a bombi ka ti hian a oma tui achunga boruak a oma bom chunga oma hetia pressure kan pek che hian hel chunga boruak de hian he balloon sai trang sanga an nek nat lam hi ain ang ti hi pascal la ron mu chuak ani chu wang chuan kan le ka bu kha tu na pek somruk na noelama khan pascal's law ti kha oma pascal's law chuan engtin nge sia pascal's law ti kha a oma pascal's law chuan a sei chu pressure exerted in any confined mass of fluid is transmitted equal in all directions ti kha ni a hei hi tuna kan soitak ang kan bombi engemo a thil tui ri la mo boruak emo kan khung khom chuan pressure kan pekin asai sang sang aron nek dei ain ang thin ti na ni ta ni chu pascal's law antia hei hi in le ka bumi kha chen chuan han underline ula by heart angaya chan chu exam na te hei hi lo chu ave thina wangin ti khan pascal's law baka fluids in pressure an ei ti kha ti khan all something kan soi theya ngai ta ila ti chuan pascal's law hi mitren khatin proof dan in lama kan proof ve chin teng in lo ti du ni chuan ti dan danga oma ti hian bottle ruak engemaw ka han la la ti chuan asan lam in ang tlang hian pinemo hriawinemo sai sang sanga khan tian han vit ko sitiu zeu ta la mar chu alen lam kha in ang sam ta sela ti chuan koi muna mo sitting room a chon ti chi mi alova an how don teu chung ta khan chuan tui thunanga tui kharon chik tu chok teu don ani chumi a tui ron ti chika kha a chik thui lam hi ain ang thina chu chuan en tir chu pascal's law khanitani helai tanga pressure kala ka sai sang sanga anat lama in ang tikha hemi bottle mang te hian in lo proof the kha in lama no pangten in hlei pa in thil ti thei ani pek som ruk pakhat na lam kha han en le ta ula ta khan buoyancy ti helai in jek ang kha in mu anga kha kan zir ho le don ani hei ti hian tui da na kanaya achunga hian tui ga da a ta hian ei thil panni killi nei le thil bol amum ka da a ti hian tuya thil engemaw kan da chuan thetian handem ta ila hei alo tang ve treng mai ni tian hi no pangten kan siat sa vek ani tuya baketa de pro no windem pildonin alo harsa alo tang ve treng ti kha kan se sa vek ani eng bol te po tian an nemila tia tha chon kha aron pok chuak ve nal theya ti hian inge chan kan ti chuan tui hian chhozong in nek na aron nei ti na ni ta ni tui chi kan zir lai hian kan hriat tel tur chu ta tui kan nei lai hian boruak te po hian khati kan chhozong in nek na an nei ni ti hi kan hriat tur ani ti chuan ta hian bur lo da ta ila ti chuan ta hian tui alo om ta a he ta hian engemo ron in chi a kharon om ta sela chumi ari zong chu w weight ti in kan da anga w ti chuan ni chira kan mu ang khan hetia kan nem hian chhozong in nek na aron in siama chu a chhozonga heta nek na ron kalakha upthrust emo ta hian u tin an chin chia thina upthrust ani lo chuan buoyant force ti in an sei thina ni hei hi hriat tur ani a ri zong kha weight ania ti chuan a chung zong anek na kha upthrust emo buoyant force emo an tia ti chuan enge ka khote tang khan enge kan zir tak thil tui ril te boruak te hian chhozong in nek na an neya an mania ron in chi reng ate hi an lo nek thin an lo nek a chhozong in an lo nek thin ani chu nek na chu khatia nek thei na kha an nei na da na kha helaya kan zi buoyancy ti kha lo ni da a chu ti hian kam ta le lokanga buoyancy chuan ang tin nge soi
The tendency of a fluid to exert an upward force on a body when it is completely or partially immersed in it is called buoyancy. Atia. Hetia alang ringot emo apil po ni sila til an maniron sim maka chozong in nek na an lo ne ya. Chu an nek thei an ni na dana ka buoyancy kan ti ka alo ni tani. Ti chuan ka soitak ang khan pek somruk pakata khan hi a oma. Chu pek buoyancy ti ka exam natan lo by heart le tur ani pek samruk pakhat na lam chukan du to ka pek samruk pani na han kha han keu le ta ula achung atir te a khan magnitude of buoyant force ti kha in mu anga khalai kha in zero ho le don te ang ti hian kalaya in sia ka kan kai to ya heti ka kai to chin hi by heart don puna tok fu maya chu chu du le elo en ula thau me le khalaya in sia kan mu ang khan magnitude of buoyant force depends upon the size or volume of the body immersed tile density of the fluid ti khan a oma chumi chu lichina khan tuya thila in chi reng chuan a chho zong in tian nek na ron nei ti kha kan zir to a chuta nek na tha ro in siam a hi a chak na in nga na kan kha tuna kan zir tur eng tin nge tu hian anek chak chho thei tui tha ti chak tu hi eng ti nge ti lai te kha kan zir tur ania chu magnitude of buoyant force kan ti khani tani le ama sabera chuan the size or volume of the body immersed ti hian a size ti lai te chu hi en ta ila size kan ti chuan alien lam khalo ni mai ta a he ta hian thil killi kan ne ya he thil killi hi achuat elai nuai azuk in chi na hi azau di maya tuina aron ne khan heng lai zong zong a hian tuin ane ka vain atak salen sim na kha tuin ek na tha aron nek tu tam thei wangin tuitek na tha hi achak bi ka chuwa chon long lian pui te po hi apil lo na chan chu ni chi lo ma sela tui tha long lian pui chon tuina ane kha atam bi ka ni ti kha khepot ta ila ti chuan hei bola chuan bolte po ni thowa ati la azuk in che chu helai ni ma se anuwa chon helai hi ani a size alen ver sim khan apoi mo a thir bolte ro chu he ate de uleka tian an che ila ha pil mai ta a hei achan chu nakina kan la soyanga maro chu tu na kan sira chuan a size alen sim khan tuinek na hi anaveni ti kha seta ila ti chuan volume ti khi ong le a volume hi ai nga na pakhat ani le na chan chu hei hi thil killi rectangular box ani a he rectangular box hi a volume kan lak don chuan nangmani classroom theu angte in pindan bang ang chi te pokha killi ani chuan ti hian adung a seizong kha kan han te a ti chuan awang lam tiang kan te le anga ti chuan asan zong kan te le anga khami pathum puntir khom kha volume alon tani chu thil reng a volume alen chuan tuina arun nek na kha ana thina ni ti kha sevele phutai la atok mai ome ti chuan bol anga te chuan heti ang hian ate le theilowa vernier calipers mangin helai a diameter kan la anga a diameter chan ve ka radius alonia nga chuta a diameter chan ve radius mang khan formula volume of the sphere ka 4/3 pi r cube ti kha oma khami mang khan cho chua turania chumi a volume aliana piang khatui na ron nek khan anek chakbi kani ti kha seta ila hi poimo ang reng deuh mai na aneya hei air balloon te po kan sia air balloon te hi ti hian achung a boruak lum khami meisa mang khanan kap lum ta a chumi chu boruak pa nga an zan chi khan a balloon volume kha an pampuar ta balloon volume alo len chi khan boruakin buoyant force kami anuai lama tanga nek na kha ana satu tu ta a chu wang chuan air balloon te alo kang thei alo nia ti chuan air balloon te ba ka hian ei sanga te po en heng te hi ban chi hi an mang tangkai veka tin submarine tuinuai long kan ti te po hian khatia ang ban si hian mang tangkai veka ni ti kha sia ila a thau me ti khana volume number 1 the size or volume of the body immersed ti lai chu du tok le phut tai la aduta chuan number 2 a nge kan mu
the density of the fluid atileta density of the fluid density ti chu asamuk zong ti nan tani eng samuk zong e poimo tui khani aboru ka mo tui emo fluid density kha asan chuan aron nek chona kha ana thina ni chumi hretur chuan ta hen experiment hote kan tilok dona le thami density hretur hian tian experiment toite han tita ila heta hian bi kara hian tuna tui kan da ti chuan hi ar tui ania kan thak sin dona ni ar tui tha ani chuan ar tui hi tuia kan thak chuan apil turani hian ei tura tin ar tui apil heta hin ar tui chia chuan thak ila aron lang hal thina ni le tuna kan la chuak le anga tuya hian ar tui apil thei ti na lo ni ta ti chuan he tuya hian chi kan tel don ani ta hian chi a oma chi vikat chuan tia kan chokrak raka hi in lama in ti ve don chuan tuna chuan hun kan nei tlema atlak fim hi nga turani amaro chu tuna chuan kan ngak man lo wangai ta ila tian tui kan chokrak raka le enge kan ti ama chuan tui hlang ania tuna chuan chi kan tel khan tui density kha chi tui hlang ani to lo wangin alo cha to don ani a density hi sang to ni chuna chuan thil density sanga khan ami tui ina upthrust chozong ane na kha achak nge chak lo kan en chin don ani hei artui kha ala aron pil talawa alo lang thi ta ni chu line number 2 density of the fluid ti kha tui a yun chia na tui kha asakhat chuan a chozong nek na kha aron ana sabik ti na lo ni ta ni chu ti khan helai magnitude of buoyant force ya kha ti khan kan entier thei ani hei hi nu chuan in lama nangmani ponin lo ti ve thei ani kha eng kan zira chapter 3 pek 60 61 62 kan zir chawa in loading to mai theya tuna commercial break kan nei luk anga commercial break han tila kenia chuan motivation break ani ma anga science hi nuam deuh hian a zir ve theya inti limna tuna kan mangluk anga hei no pangten in lama in du chuan in lo ti ve theyang tuna mi pa ho tan bik hei tiang hian thil ki koi anga reng deuh kuai te ni om tak hei thinga ka siam ani ti hian piang ang hi in siam ve ang hei hetia ka ken chuan ka kut mora hian ti hian da tai la hei atla zel ta ni ama ina tan ngai na hi ommi lo ta ti hian atla zel don ti hi hriat renga ti chuan ai ri tai kong sen ka ne ya ama ajang te kha tia ai ri thi kan da bel don ani ti hian tuna chuan ama ai khana ri dei to ni ti khen ti chuan hetia ama ai ri kan da hian tia ken le hi kan tum don ta ni hei dian atang ve thei ta ni chu zung te te pon keng don tai lai zung te pon keng ve thei to mai ni ti khan hei hi in nau te muwa han siam ve ta mai ta ulatian hei ti khan in nau te muwa til siam har sa ni lawa physics thilani hemi achan te hi chu kan soi fi lawanga mara chu nau te muwa ta na han ti ve tan te khan in lo du lau ta kin ti khan ve wa thei ni ti chuan hi asui vel kha mi paho tan chuan har salawa me chau chu ka sui pe lo ti te khai lo ta kin me che siam ve tu dang kan si soi le don ani me che ho ina me chela mina in siam ve the helai pakhat ka chu sui har sa de mai the ya chuan hei molte ti hian molte pathum kata hian kaneya ti chuan heng molte pathum i alai taka pakhathi ka ver kwa ti hian ti chuan hei molte pakhathi helai side le lam a hian tiang kan ver ko boka ti chuan hei ve thunga ro chu amo le lam tiang kan zum ani ti chuan
bottle kan nei boka ti chuan ti hian kan da don ani helaya thil ri de ulek hian tiang kan han del ti ranga ti chuan he bottle hi kan khayang ti chuan helaya hrui pahnih bottle kan khai na kha ti hian kan han kam ka kanga chuan helaya kuwa hian kan vitang ti kha lo ta ni chuan helaya atui hi adel tu achungami hi lakson kan tum don ani ti khan molte pathum khan botol kha khai vele thei ta ni hi a principle ain ang veka mi kong shen in khai nen hian kha in lama lo ti ve du lo ta kin hi lekha jir lo kar vela no pangtena in hleina nei lo ti ve tan kan han tilang mai ni kan sir lai na a kentel ani si lova ole ti khan adot le engwangin nge thil kha apila engwangin nge apil lo hlutur hian alen zong emo ari zong lian ringot akhani lova chu tun a hian kan zir ho don ani hei tila hian rectangular box kan naya hei up adum hei rectangular ni a hei engwangin nge he boxi alan tlat na chan tuya la apil velo ti kan zon do ani hemi khretur hian wai hueta kan si angen whiting float or sink kan tia he volume hi kan rian masak angaya tin ari zong kan rian masak angaya sumi tang chon a density hi zon chu turani thil reng tuya alan le apil lo in nga na chan hi density kan pu don ani ta chuan ta hian volume equal to mass by density ti oma ti chuan hei hi density ti hi hela ma kan chho tir chuan volume kha helama achuk tha anga density equal to mass by volume formula kan mangdona hemi mang hian heng thil sang density kan zong dona ni ti chuan hei rectangular box kha lo ni ta a hei hi helaya in book chop a boi thla ka wangin hei hi 20 grams arit ania chu book sa ania ta hian kan ron ziak sa a ti chuan hemi volume hretur chuan volume of rectangular box kan tia L into B into I height kani a ti chuan hemi a sei zong te awang zong le a san zong kha ti hian puntir khom turani chu tila hian te sa ania hei ein ti ta wangin a sir lam kha 8 le 8 ania a san lam te centimeter thum ania ti chuan a puntir chuak tu sa sum ko pani alo ni ta ni ti hian centimeter cube chuan hemi a mass kan nei to a volume kan nei to bok chuan a density kha kan lo jong chuak thei ta density equal to mass by volume dia 20 kha za sum ko pani in kan sema chu ta lo chuak to 0.104 gram per centimeter cube alo ni ta ni hei hi rectangular box density chu hei hi lo ni ta ni ti chuan ta hian ball pakhat thir siam kan neya he ball ve thung ero hi chu itia thak hian tu ya apil the ni ti chuan hei po hi amami ang deuh chi khan lo buk sa alen lam a volume te po tiang hian lo zon chu sa ania ta hian kan mua hei hi gram som rukarit ania ti chuan volume of a sphere ka 4/3 pi r cube ania a formula ti chuan he ball diameter ami alen zong kha 3.6 cm ania chu achan ve a radius kan lak chuan d/2 alo nia 1.8 cm alo ni don tani ti chuan he volume formula 4/3 pi r cube mang hian kan chokta a 4/3 chu omsa pi chuan 22/7 atluka ti chuan r cube chu helaya r kan lo radius kan lo lak 1.8 kha cube pani wangin voithum kan an tia ti chuan voithum puntir khom le hei hi tian chongai ta a hei hi lo chuak ta ni achung sung puntir chu za song pathum 0.216 cm cube ania centimeter pakhat pani pathum kan puntir wa khan cube alo chuak thina ti chuan pasari le pathum chu somni pakhat alo ni ta a chuan somni pakhatin hei kan sem le 24.43 cm cube alo chuak ta ni ti chuan hei volume he ball volume khani ve ta ni ti chuan volume kan neya mass kan nei to chuan a density kha cho chu thei ta a density he thir bu density chu mass by volume equal to 60 ari zong he tami kha kan la a
24 helai mi a volume kan cho chu khan kan sim ta alo chuak chu 2.45 gram per centimeter cube alo chuak ta ni ti chuan ta hian kan hriat tur chu tui density hi cho chu asa a oma water density chu 1 gram per centimeter cube ani ti joni chuan helai water density hi 1 gram per centimeter cube ani wangin he thir hi true alonita a 1 water ain thir density kha asana wangin apil alonita ni chutiang chuan helai pakhat zo hi kan en vele thung chuan water density kha 1 gram per centimeter cube ania helai rectangular box kha chu 0.104 ania 1 ain tui density ain hi atle mani chuwang chuan a density tema wang khan tuya khan han chi poni la alo lang thei alo ni ta ni chuwang chuan thil reng lung ania mo thir ania mo helaya kan glue stick te heng thil sang te eng wangin nge alan alen wang te ri wang te ni lo a chan ber chu density adi an density an samuk zonga zirzel hi lo ni ti kha ria ila tha ome ti khan kan du to kanga thil pakhat le chu pian mang nei lo ta hian kan nei ni ta hian pian mang nei lo te hi engtin nge a volume hei Mickey Mouse lem chu ni pian mang chu nei nge mai ma ro chu heng ang chi te cha bi te mo engamong chisang kha engtin nge volume kan zon veng ti te hi nakina Archimedes principle kan je huna kan la zir ho le don dia leidu to phutang